Ngunte Siari channel atang chibai vek ule. Vawiin hi July ni 25, 2024 ni lai thaw tan. Tuna kan awmna hi kan khua ramlai tui vanva lo zau neitute lo awmna lamah khan kan kal leh dawn a ni a. An buh te tha tawh khawp mai a tunah chuan fawvang chho ang mai kha nia buh tling chho hmur tawh mai a an tia kan zu fang kual dawn a ni lo hmun hrang hrangah khan vawiinah chuan kan kal kual ang a tichuan helai kawng chhekah hian zo tui thiang tui hnai tak mai a rawn luang thla a kan in lawk dawn a ni. Khua lum ang reng khawp mai a hei tuin a hal nghal huam huam mai a in lawk anga Tui khawp mai a vawt tui ang reng khawp mai a tichuan kan hma lawk thla thar August ah hian lo zawh runpui kan khua ramlai tih khan kan nei dawn a ni vanva hmunah hian Zoram khawvelah kan lam leh hut hut zi leh hut hut mai dawn ni. Tin, thlirtu ten a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak turin kan sawm leh vek chu a thlirtu zawng zawng te tunah hian ka chhuk thlang a khutah ka kalna tur a hla khawp mai a kem hnih chuang vel chu ka kal angai a ni. Chhuk thla ngauh ngauh mai dawn ni. Lum ang reng khawp mai a chhuk thla zel ang a. Hian lo awmna hmun ka thleng tawh a tuna lo kan awmna hmun hi Pu Remkunga te lo a ni a an bu tha khawp mai a hring eng chho dup mai a ni tunah hian bu that pawh la hun tak tak lo a July thla tawp lam chauh a la nia August September thla chho bawr vel ah khan buh hi a invawrh dawn tan chauh a ni. Chu chu fawvang kan tia kha nia, chutiang hunah chuan buh tlang lo buh hi a insiam chho a ni. An buh te hi tui hnai khawp mai a hei. Tiang lai hian kan zit chho leh hut hut mai dawn a ni. Lam leh nasa dawn khawp mai a, tunah hian khaw mipui te pawh an inruahman ut tawh mai a. Umm. Tuna lo kan awmna hi Pu Lalliana te lo a ni a, anni pawh hian but tha khawp mai a, hring eng dup mai ni. Hmun hrang hrangah vawiinah khan kan kal dawn a, an lo awmna hmun hrang hrangah khan. Tichuan, kan sawi hmaih thei miah loh tur chu sawhthing hmun kan fang kual bawk dawn a. Part one leh part two in kan then dawn a, buh hmun hi part one ah kan rawn dah hmasa zawk dawn a ni. Tuna lo kan awmna mek a hi Pu Rinmawia te lo a ni a, anni pawh hi an bu tha khawp mai a. Kan kal kual zel ang. He lamah hian kan pheng a, chhak lampang kan hawi kual chho dawn ni. Lunglen thlak khawp mai vawiin chu ka lung a ti leng khawp mai a fo vang chho deuh ruih tawh mai hei helai vel hi Purinmawia te lo a ni a a tha khawp mai a tia en ai hian a tha zel a ni an bu hi umm tuna kan awmna tak hi thlang lampang a ni a Pu Rohnghaka te lo a ni a ni hi tha khawp mai a vaimim nim ban kan tih ang chi kha an ngah em em mai ni. Hei a kawm hi a pu hnem em em mai a, bu tha bawk si. Kan pil deuh hmuih hmuih mai a. Mim ban kan tih ringawtah pawh hian engzat nge an lak luang aw ka tia. Cheng sing thum vel te in la lut mai turah te pawh ka ngai a. Vaimim kung khat hian kawm hi an pu nasa khawp a, kawm thum te kawm li hei han en ula a pum tha em em mai ni. Ti hian kan pi leh pu te khan kan lo a kan thlai te vaimim ten kawm a put that chuan buh a hlawk thin, buh kan ngah dawn a ni tih khan an lo sawi thin a, ai enna chi khat te kha ni e an lo ti thin a. Pu Rohnghaka te vaimim hi tha khawp mai an buh pawh tha, tunah hian vaimim phei chuan la kiang sela an buh hi a tling chho hmur mai dawn ni, chutiang chu nia a tha em em mai a. Tichuan sawi leh sawi hnu zawhthing hmun pawh an nei tha em em a, midang pawn an nei tha kan kal kual zel ang a, a kinah sawhthing hi chu ka rawn la ti lang dawn ni, part one leh part two in kan then kan tih kha. Vaimim hi turu tak a ni. Hetiang vaimim tha hi kuminah hian a tam lo mai thei a ni. Hmun hrang hrangah pawh Zoram hmun hrang hrangah pawh tam lo mai thei a ni. Buh hi tha tak a ni. Tichuan U Rohnghaka te lo hi a hmun a nuam em em mai a bawkin ka thleng chho a, dawn pawh te min lo phel sak a. Sen ham mai a kan ei a, lum ang reng bawk si tui khawp mai a. Umm tiang lai te hi tha tak a ni. Tiang laiin buh te hi favang chho ruih tawh mai hring eng hnulh mai a ni. Tiang lai hian zi vut vut dawn a ni. Kal ve lo tan chuan. Saw lai chuan an dek te a awm a, a lum khawp mai a vawiin chu tho se tam ang reng chiah kan lo inha bul ang reng khawp mai a. He lampangah hian ka phei ang. Umm tuna kawmna hi Pu Enkawla te lo a ni a, ani pawh hi bu nei tha khawp mai a, ruah rawn sur dawn tlat mai a, ruah surin min rawn nang ching dawn a ni, rawn ri hum hum mai a. A rawn thlen hmain an la kual zuai zuai ang a, rawn thleng dawn a ruah hu lai kan hmu khu kan va kha a ni a, tlan lut ang. Umm tunah hian Pu Ramhluna te lo lampangah kan phei ve thung dawn ni saw lampang saw englai hi Pu Ramhluna te lo vek a nia vaimim pawn nei tha khawp mai an ni pawh hian. An lo a zau bawk a, kan phei zel ang a, hei tiang lai te hian buk vek a nia Pu Ramhluna te tha khawp mai a, hmun tak tak ah khian han luh chho peih khan lo a ruah sur nal vek tawh mai a, duh ai chuan a hrehawm lek lek a, helai hian nupa in an bung a, an bu hi tha khawp mai a. Hei tiang lai te hi hring eng chho dup mai a pu Ramhluna te buh vek a ni a, tha khawp mai. Saw lai saw pu Ramhluna hi a chak bawk a palian em em mai a, an thlo zo tep tawh a ni an hma bak saw saw kan hmu ang a. Tuna kawmna hi hei hlima te lo ah tunah kawm mek a, a tha khawp mai a, a hring dup mai a ni. A hmunah chuan buh hi a lo tha em a ni. A tak ngei a hmuna han hmuh chuan a lo tha a ni. Tiang kan chhuk thla zel ang a. Tunah hian Pu Ngaihawma te lo ah kan awm leh mek a, khua duai ang reng khawp mai a, kan tlai tawh khawp mai a, tunah hian dar thum leh chanve vel a ni tawh a, chhuk thla zel anga ka tlai tawh ka hmanhmawh khawp tawh mai a, ruah sur bang hlim ka kal kual leh kha nia nal ang reng bawk sia. Tichuan tunah hian Pu Zite lo ah ka awm mek a. Hei min lo nghak a, buh hi nei tha khawp mai a. Vawiin chu duaiin kan tlai a, ruah sur avangin ruah sur te kan han nghak leh phawt a, tichuan kan ti deuh puat puat dawn a ni. Kan kal kual zel ang, he lampangah kan chhuk thla ang a. Umm, tunah hian Pu Lalmama Tilo ah kan awm leh mek a, heng kan haw phei zel a ni. Hei ka thiante ka hma an kal a, Pu Lalmama te pawh i bu nei tha khawp mai a, vaimim te an ni pawh hian sawhthing hmun kha tha deuh an nei a. Tichuan kan phei zel ang. Lunglen thlak khawp mai vangpui ni duh hmel tawh khawp mai. Umm tunah hian tuna kan awmna tak hi Pu Ngaihdama te lo ve thung a nia. Hei hi Vanvalui kam lawk kha a ni tawh a ni. An lo hmun hi tha khawp mai phaizawl phei vek mai a nia. Phei zel anga hei bawrhsai be hi nei tha khawp mai sang em em mai ni. He lamah hian kan haw phei zel ang. Tuna kan awmna hi Pu Chuanvawra te lo a ni a, buh hi nei tha khawp mai. Vanva lo zau neitute ah chuan Pu Chuanvawra hi buh nei tha pawl tak a nih ka ring a, a zau bawk an lo. Sawhthing hmun pawh nei zau khawp mai a, kan tlai tawh khawp mai hei tunah hian Pu Vawra te lo a ka awm hian dar nga a pel tawh a, ke haw leh tur ka nia a nghang reng bawk sia ka haw na tur tlai khawp mai a, en a lo hreawm deuh nih pawn thirtuten min lo hrethiam turin kan a ngen cheu a kan. An sawi lang leh lawk a ni. An buh hi a tha khawp mai a, a ka pil dawn hian ka hria kan fang kual tak tak phei chu a lu lampang phei khi chu ka fang chho hman tawh lo a ni. Hun kha ka nei tawh lo a, ka tlai lutuk dawn a ni. Chuvang chuan khi lai a chhak lampang ami te khi tha dawn lutuk ka lut chho hman tawh ka khawthim dawnin ka hria a, ka haw na tur kha sawi leh sawi hnu kha nia a hla ang reng khawp mai a. An buh hi tha khawp mai. Tiang ang hi ka hmu khat khawp mai a, U Rohnghaka te, Pu Remkunga te, Pu Lalliana te ho te an buh kha tha khawp, midang pawh kha tha, Pu Ramhluna te, an Hlima te ho te pawh khan buh kha tha lutuk a ni. A khawih ber a kha nge thlang dawn ila thlan tur pawh kha ka hre lo ni chu. Tichuan tuna kan hmuh hi Pu Zotea Lo a ni a, tunah hian U Zote lo ah kan awm mek a, ni pawh hi a tha khawp mai, a tha tih loh kha chu sawi vak tur kha a awm lo ni, a hmuna han hmuh chiah chuan hetia kan en ai hian a tha nih a lang ropui a ni, kan sawi thiam chiah lo zawk a ni chu, favang chho hi ka tehkhin deuh ber a ni.